Sukarin inthanan niya MJM bar kha kalang ring chukin kan tinge May ni khata active politics akalu da do sang na kadonga akiamal zone na kadonga atingzinga kan tela in kan party be chan je TM chu ya tingzinga o ating kan han ni boka kula ka chepa ko ta moi wa do no maya ate ko maya ni po ti chuan chuti MLA zinga po chuan kan ho tu den min lu saka minister ni turin min han ruwa ta sang ni ka di pa no sang ni som ni le pathum me ni khada politics zone kha December ni ri da chuan in minister lo ni ka de maya me ro chu hei hi ni na position angala bon chuan ki lo mo mani ruwa in mo pula angala bon chuan ki ru rom tak ni ka hiya Pura na ako kasi ito ni itong lugar pura lang kasi at la fel de vector ko na in kata san su tita ang ay do na bain na han do na ang sun le pa din kan siya ang staff din na kan siya kan ni na tak kan siya kan ti du te kan ay boy ina sa do ma ro chu kan chan tan chuan in ni mo chen chu ka ti tiang ti kha kan ringa so ka du san na do in chalai ho ko dir department pathum Akana John SD and Labor Entrepreneurship Development, Skill Development, Lampang Kanta. So July the Asian Nako, Nalamania, in Panina John Sports and Youth Services, so July the Kite, many exercise in our expo in a home, where they up or they were to Salailam, the Pony Wangin, Salailam Kainoya, Zenhan, and Maya, China positive zone and China negative zone, the colony here. Chumen ko tu chuanin kan thiam te hi abe ama MJ ma journalist chuanin tin hi avai kan thiam ko in TM te tal hi kan ko ani kan dia ngen something about everything hi kan tha vedo ni kan ti thin ania til zong zong a politics ani mo til da ani mo hi tlem te tal hi kan thona mani chu wang chuanin fin chu kan mo do abikin Nangni chu dilaya Mizoram ko chua district in niya. Undang at heng lau dikil tam si pa kenani. Chu bang chuan ula si pa chong hiyan hi dilaya zone officer through the ki ingeni. Kan bengin ti baramaya at chu lang ang minon fiyo. San chin ko in siya chi teo mga zero chi po umin karing chu po chu minon fiyo. Ula nate suggestion po kadong po ni kanem JMM ba te chong hiyan kalong layani. Til zong zong ti ni lo ma se ti lang kan ni lo ti kan ya til do ne chuan sports sum sam kan kal tu ra hi kan se ru chu an ho tu pai na kan ron din he ti hi ni ya asak ben zong le siam ben zong chuan ti chiam lo vela a gran de til dang te kan nei the ni chuan 100% guarantee nei kan bon tok te hi chu lo ma ni lo wa kan state su ma ta thong ve tu ru mang chi ai chuan kan in su khat lo chuan begin help of the education of the country and I know that chuan a fiam twin ka dia sports minister sak tak ke chuni the ko ni kan ya chan chu infrastructure chung cha ma te kan nei sam han chang ka hi kan tum do na asian ben lam zong hi kan du lo ni lo ni kan fi hi ba kan nei do na ba sports mi ti ma som le sport association ti ma som kan tin do tu chu kan hoi la ma ti do na chumi dang chuan Iwa man fang fang de kan nei to financially han liam se embryo ni kada chong hian kan hoi lam tu ko in chuan kan kal do na chu ni kan in lo man lo kan ni ani na chuan les de la ma hian in kalai de dan na tam zok sim kan du ke zo tam zok sim kan program on pa ngai ba ka hian nge ti te mai tu in kan zu kala tu ya skill development na ma skill ministry and Zukala secretary Hovin MLA the training dan nei khan January tha khan orientation training dan nei kawan do ta chuan ma kan lap tu dan te kan sarkar ina bana kai policy hanga til ti tu nan kan sei khan interest na in kan din intent ria an ko mai Mizoram khamin an ena ulai report a han kan ti to kan training ti to le til chong ka an ena kan lo da ti le ria Rang thiang in lo chukura financially at top mine itim ka on chukset yan eh
secretary director te pawh ni ma ro chu ka ron kal pui nge ka tia nang ma nge lo kal phu chu lo mo mu khopa te secretary dar ka chan me hun ka peng cheu dia dar ka ni hun min pe ni ti hin do ban tan ki la helama Mizoram team minister secretary director le staff ka ni helama ministry team secretary additional secretary joint secretary director lo ho kan thuma kan do presentation kan event to no anin kan din ka presentation ro pe ve thuma an ha uwa ange ni kan ha dar khalang ine lang mai kan ta ni antina PMKVY 4.0 ate kan te paisa kan to ve ro ti de garan ti an han ti chu 10 crore VNZ mai utilization certificate ke lo te kan lo ne mi zo ha wa kan to ne ze ka lo im lo ze la an din big ta kha te kha ga ro ya chu ti chung chuan an pui ni chung ti proposal kan ke lu te an poma a poi sa sa ti ka la sei lu lawa i thanem kam tak ki tu financial year chung hen an pom to a mi kila hun rem cha la san ya ho sa ani mo ni lo pui rem cha dama puan tu ra kan ti ni wa min chung te chu ba kai policy kan ye hen salai te e zum na ko hu na ko ma hen me zo nam ka special package zo kan din na te pom ni to chung te chu kan ti ko pa tu wa in opera chon exercise narcotics ka mahian scholarship din hun hi kina hi jeng nam ta ti chunga nai pia ro ko na nei to thowa a trianga ni kum lam kha chu e sa he son hi le pat ma hian in kan lo thok ve fe ma ya en tir na kan sei lu chu kan revenue wa an ko hin le sum thum le pa hi sin riat sang khan zari chom le pa ma an ya figure chu kan pe chu ma chuan azua drugs in amzon ko ka sei do no ma ilai mi clear pu tu rakan bu chu number of arrested person under NMLP act hi han enila samthum zong ni somma le pariat ni kuma man ni a case register ni samthum zong ni somma le pali ani dan samthum zong ni somma le pali case an register ka chu ti chuan kan ni hing nei dan hi ani kan sei do chu e inspector patni sub inspector pakhat assistant sub inspector pakhat pali hi case ko tu chu ani deu ba ba to ma assistant commissioner hi kan chia ten lo ka administrative case ni ka chung ho atong chu han sem tai na case ka an khoi tem lu lai ni an ha da ni chu ma chuanin an ha ve ni ti hi e kan sei wa an forim na e kan ngai chu ni department ko stable chu na mani ko kan fui tho e di pa ba ala om din in su ni tu de ko kan nei min exercise min tu da te hi e kan pha da ngai kan chan ngai wei le ka ta mi thinga in thak ke lo ma se tun chuan zoi zo in ya in exercise kan dal pui tum dan chu transfer ni chu da ngin ke ma bo chok ni lo bin exercise men no ngin an ni pula ko ka so ya dan transfer don chu minister ni lo commissioner ni lo kan dan exercise men no la inspector chu mi kuma chuan transfer tu e kum chu ti zat ba hun ka da on thei lo e constable chu ti zat SI chu ti zat ti ko ta ka ne una hi chuan mi hi nun ka ta au rei to lu chuan aman tu ma te ne an in fair ke to chuan ma chak the tin unfair practice ko aum pal the aum chu kan ti dot bu lo noi lo chu hom pal the ni wangin invent to la mai kan tia chu da ni min lo hun thai me ma da nai kan kal mai lo na tu lo ke mo tu le khai mo ka ro tem thui tu du su a so tu work do lo ta kan da nai ji si lo te ko kan ti ni i khan kan mi du tak kho tan le ko da u chang kai ko ni mai tia mai ro chu an ni pha sang na zo ka exercise an ya ani so na khan khan sam chuan ko si pa tha sin mo le kan ni kha se chi pa mo lu le mo ka ngai mai the lu le ya cha ka ko lo ka ngai mai the ka na tho chak zo ki na ki ni chu mi hring ina kan ngai to chu mi zo chu kan in sui pi na sa kan in pui chi na a transfer pe mo ti hian ni kan dem chi na in hun thada wa min o min ada he tu mo ti te lo ku te kan in chi na khat ti lo khan da ni transfer mai lo na e ni ti thada ni lo wa hin an du lo na ta ka no ma ni bo ke ni ti su ko ni chuang lo ma an da bang khan rotation ni chu ve le mai lo na ni pina chuan ni lo chuan china bo ka so ya so kan ta kan to pa tin mo kan kan ma ni ku ngai lo kan han chu ma e to kan so ma ni ku kan ta chuak te to lo mai na kan so pa chu tu na kha khan
kan chung hen lak lo kan na kan kan luang su maya ma kha a chak chu bang chuan tiang te chuan ti tai la ba kan som chat thei o te kan ti a tin mi ho chung sa ai chak la kan mai tang nge nge ra sim din te po kan an se ni fui na tan zu ti te drugs ti te HIV a te po this kan pom hai la mu te kan ti a ha ba ở đó sẽ cần tin tổ những phía cần ní là cấp chiêm tụ in này thì bọn chuan in lối là những thổ khu là cần đoàn journalist cái sai sao môi là về cho nó mà này chuan chú là này chuan anh mua thùng hoa nên là hậu tự thế là thành là cần commission là rèn không phải mà là nắng như thế cần tỉ thế để bộ cần thế là mà thì bọn chuan cần tỉ đủ cần tỉ đâu con mình bên vào là chuan có hậu đoàn gì cho mà